Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain si baile vek ule tun chum video chuan American horror movie mu nom tak kumin April ni som pariat mai tlang zar Abigail ti hi toikim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei le ang umyang New York khopui chunga theater ruak pakhata chuan ballet dancer naupang te Abigail li chuan la malo zir meka heti mek lai hian an in pon lama chuan ama kidnap tum puitling paruk ngot mai te chu an lo in set up ve mek bokani in chunga security camera zong te chu shut down vek bokin Abigail lamzir zo po driver chuan in lampana hopui ngalin an motor hnuaya chuan tracker wo ani ti reng an shelo bokani heti mek lai hian miswal ho po chu in chung lama chuan lo in zar phar ve mekin an zinga meiche pakhat phei chuan meiche naupang an kidnap don ani ti chu shetlai khonu ve chawin adu lo tak zet mase in hnu dok na hun aum to box si lo reilo te hnuwa chuan Abigail po in churon thlengin khuma amulai chu chung miswal ho chuan bei thutin olsam te a man mai chuan tuma ma se alo thei big ozong lo le ngal pencil mangte alo belet ve in tharum man antum la in du lo pol an lo ombok si a heiwang hian an chiu mu hil taringot mai ni pon la mo ompol te chuan car aron thlen chia thu in chung lama mi te chu shilin man mo takin Abigail chu bek chunga khung sokin tlema an mu man lo chau chuani e car chunga an lu fel pui thei nu chuan thode huain amit an tuam sak nu chuan tluang takin an tumram building lian le pui zet ramde urup to loi si mun chuan thlen pui ta ani chu hmuna chuan an mani ho chhor tu lambar ta chulo omin Abigail chu handcuff buntira an mut feltir hnu chuan lambar ta chuan ami chhor ho chu an dan le shaitlang puite shilin darkar somni pali chu naupang hi himdam takin lokol ula chumi hnu chuan apa house zet la ka changin $1 million somnga lai kan phu chhuakanga kan hna chu kan zawani mai atibok lambar ta chuan Abigail pa chu tunge ani soilang du lem lovin chui anni paltak thutin ti in an phone theu chu a khom sak boka chumi hnu chuan a chwa san zuita ani tunma po a in shangai ni lem lo Abigail kidnap na konga team anga thok ho chau Frank Peter Sammy Rickles din le Joey ta chuan in tur ta chu in tlangin noman ti dar ri viau mai an hnala chu a ol samne ka wangle lo a chat boxi wang chuan an thoveng tlang hle bokani Joey chuan Abigail chu vachekin alo harfil to a Abigail chuan amit an tuam na chu rekma ama ati thu alo soiwangin a mela shiat lo nan Joey chuan a mai chu tuamin Abigail mit tuam na jok chu a phel sak ta vela handcuff an buntir te chu a rekma ama sha in ati thol sak deu bokani Joey chuan anti na don lo thote poisa an don vele a dam taka an chwa don thote chu shilin keipo in fapa ka nei ve rengalom midangin anti na che karem tilawang ti in Abigail trap chu a hnema anila chuan thilin ti swalani a chan chu kapa hian ke hi enga ama min ti hleinem in chunga thil thleng tur hi poi kati pui jok khop mai chau ati ta dai mai heiwang hian Joey po in Frank an hena chuan Abigail pa hi mi thawak ani lawaniang ati in Abigail thu soivel te chu a shil chonga Frank at chuan nom lawiti nana a soivel mai niang ti in alo ngai serious velem lo thungani mase Abigail motor chuan akal ve ta tho amit tuamna alawin hli pani ti a mu chuan rang takin a mai chu khu thangal sokin silaya tin pa in apa ming chu azor zui boka heiwang hian Abigail po in apa chu Christoph Lazar ani thua shil ve tangi ani chu vele Frank chu man mo taka chuak ngalin a tho puite bula chuan in thiar film to mai adu thu soin Christoph Lazara miswal boss thlau omle thil ti thei tak fanuani sokan man ati ta chul mai Joey le Rickles te po in Christoph Lazara chu an lo shat ve awangin an dream ve sok mai mase an sum don tur chu atam tham em awang le
ati tur ang zong te chu an zo vek to bok si wang chuan om tlang chu tha tile si in helai muna changa hlataka nunbul thar chan chaturin kankal duak anga ni mailom anti tlang le ta zo kani Christoph Lazarus chuan aron muthu tang ti hlavin an chita du maya kong khar le tuk ver in kal te po chu check le thlapin joyi po in chung chu afang kwal ta vela papakhat le afanu ni om tak statue lian tak te chu mu in regal sa chuan aron zom ve a in shelo sa vek ani awangin regals po in an tho pui dang te chu rin har sa ati thu soin kan pahni hian in veng to nang o ati vel semila chu di na chuan loti chai velin an ri deuh hloya chumi nu chuan di na vek chuan Peter amu hil lai chu a mai te lo rzia ran sak velin a man lutuk ti tur shebok si lo te ta chuan corridor thimruk mai thalak hlui tam tak intar dul na mun chu po nolin me chenau pang thalak phei chu abigeli angati viau mai chumi nu chuan basement lama chuk thlale in ama a kongkhar lawin hongringot chunga chuan alut vele maya sazu te rapsual chela chwale mai tumlai chuan tu emo thachak tak nei chuan phi thlu chhuain a hnuk let le ta mak maile di namang ang out home sha semi po chu basement lama chuan ron chuk vele in ama nung chhon zonga dina alo chu fel at chu mu in avapan nai verok maya mase di na lubung chu alo tlathanol maile semi hlawlu tuk po chu trezui chiamin alwak ngal bor mai midang ho po in di na chunga thil thleng chu makti tak zetin an rap tlang hle chuti lain rikal swan di na lubun dan en chuan achunga chutiang thil ti tu chu Christoph Lazarus hitman Valdek satia ang ati thu soin Valdek sa chuan lu na le chuan om mi alo chung om te po bein an luatan bung china an ko chung te po a hai sak chin thu soi nu phei chuan Abigail chu ngai to in an han chek le ria mase ani ero tui takin alo mu hil hlau mai Rickles som ero anuam thei to lo thung Valdek sakuta thi ve ai chuan ti in ati set la ka chwa mak mai chu atuma mase kong kharpon lama chuan bar gate lo om le in alo chwa thei to lo na samai honlui tuma anti chen na satwange bar mai ni lo thir mangin tukver zong te po chu aron in kal zui mak mai le Joyi chuan eng thanga emo chuan anin bar lu tani ring halin in venana Rickles sa sham shaken ve te po chu an lo om ta hau lo Joyi mang ang chuan keima le Frank ati lo ruma ron lutan omem ti in Abigail chu a han zor le ngota ani chuan tuma lut an om lo thu soin Frank ka khan min ti nat atum zo kani kapata na thok chinania a ming dik tak po Valdek sa ani ti na shilta Joyi chuan athusha chu Rickles sa shilve ngalin Frank ka shiat lawa ina tanga tlan chwa dan kong dap chu antum dun ta ani masere lo te nuwa chuan Rickles sa po chumak tak main tu emo chuan alo that le ringot to maile Joyi chuan Frank ati nge ani ring het mia to in Valdez ini ni lom ni ti in silai chuan atin ngala Frank chuan Valdez ani lo thu soin Abigail ilo in bum tir ni mo ti pa in silain alo tin let ve ngal boina thlen chan le an zinga mi an thi tak pheu chan ber chu Abigail an kidnap wang ani awangin Peter athin rim chu Abigail tina turin akal ngala mase Joyi chuan lo dangin thok ho tur ni si chu anin musak hi lo chau ani tabere heti mek lai hian Abigail chuan akutan hlin na handcuff chu ol samte a phelin ading ta hluai mai balela malam tur ang dewa omvelin ani na diktak vampire upato tak ani ti chualan tirta Peter chu zuanin ase don lai takin Frank chuan lo kapin athal ve der mai mase rang takaron tho chuak le ngalin a hliam te po chu chople chilin an hil le ngalvek Joyi in silaya akana zo zai te po chuan omzia an nei lo chiang ngei mai arum kong khar chu kharin in hnuai lama chuan ti dan tur an rel tlang ta a Abigail chu Valdez nge ani ti an shat chian ta ka wangle tlan chuang ai na om mi alawa thir cha zet manga hwal be tlat an ni boxi wang chuan an mang ange mai hei wang hian thin rim hlur hlom bokin poisak te evak po an nei to lawani
Abigail li tha chu kong ol samber ani ringin ahman ruwa tur vel te chu andap zui boka heti mek la hian joy eroin Abigail li an tha chuan apa ati thin rim zwal mai hlawin a tho pui te thil ti chu a support velo thungani mase an tha tumber Abigail li chu a room chunga chuan alo om to haulo room danga chuan music in play ri sha in an vocal ngal Abigail li la chuan dina ruang lubung chu alo lampui vela ama beitum semi chu lo zuan ngal bokin a huatan rin purun war te po chu alo la ho thak lo zui an pathum tha belbom po chuan Abigail li chu an hne ta lo chiawa hle ani Peter a phei chu thuchil zui makin a chi or laia cross locket om te po chu a holawani ti sha tak maya potla makin a om chhun nan te chuan a man sak vel nunglama changa vi tumtu Frank apo chu achem ken lai chu sakin akeya vi let nan a man sak mak mai an beidong chu in hnuai lama chu khole cham chamin thil chania a shiat lo wanga an ruala kalve talo joy chuan an hliam te chu alo en kol sak ngal sok soka ama ruk chwa nana kan man munna damdoya jackson khan ama na thoka asper kan la nei buka khami manga chiu mut phot khatumila acha ang ati zuya heiwang hian Abigail li chu amal thewa zongin amu ma saber chuan an earpiece wa kal tlangin joy shil se ani chuan alo chi wanga ti in an rel zui bukani lauchung chungin semi po chu corridor thim re tak lama chuan kalin ala che swa zui anoi thim lama chuan tlathaburin chu mun chu ruang troi rim chi hauda khomna alola ni zui tenin rap viau ma se chu mun chwa san tur chuan chung mi ruang troi ho chu a hleu chwa vek angai boxi ani Peter at chuan Abigail li chu muta e ti lo chuan hlau hlopatlan che zuin ani la chuan kongka in kal mai te chu ati chene so ngang mai si a ati rap om zwal tur tingin alampa thau bukani chutakara Peter at chu Frank kongkhar ron hong thuta chuan intervene alatlak thak phada izui Abigail li chuan Frank chu be ngalin stepa chuan anam lum te a uluk taka chutchilin joy chuan munda damdoya jackson alo tum ve bokani mase Abigail li chuan lo dangin syringe la chu gate pon lam kutban phak mai lawa chuan aleng pheidai mai semi chuan Abigail li chu lo be ve ma se ani chuan abana lo se sakin Frank chu akeya khain borwa ka te chuan akan pui zuya atlak na awanga thilau chau Peter chuan lo zuan vele in Abigail li chu man bet zuya chuti lai tak chuan syringe la theita joy chuan munda damdoi chuan lo jackson bokin relo te nuwa Abigail li po chu ni khoshelo chuan a omle ta hlawani aban ase manawangin semi po in vampire chuan achang ve mayang ti a hlau nge mai ni khwa shat lo lai chu in Abigail li chu elevator a kalkhum ni in joy chuan helai muna tanga chwa dan himin shilla kan chwa zale nang cheti in rem siam na nei pui tuma mase Abigail li chuan engkim chu ama plan vek ani thule anma ni chhortu lambar ta po chu ahnwai mi tho ani thu soita in hming dik takle in chanchin zong po ka shevek ti pa chuan an poi khoina tenom tak tu ma sha ta puanzar andu haulo tur ta chu a puanzar sakta mia maile Abigail li vek chuan helai muna omve tu reng inni na lai te po hi omve in ka sha helai mun in ron thlen ruala ka tha ngal chan lo cheu chu ka ei tur te ne na in fiam masak phot hi nuam ka ti wangani chu wang chuan min chwa tir ula mi pahni nun na ka zwa sakang cheu ati vel bok Frank ka chuan tha lo mai chu chabera angai wangin Abigail li thin rim chuan min chwa tir tu nun na chia ka zwa le jok si ang ati le dai bok dam chuak chun ni du Peter chuan chwa mai chu tu ma se joy le Frank ka te chuan an lo dang ngal ma se Peter chuan chwa loi chal atuma wangin joy chuan aka pha nge ani hemi nu hian midang ho chuan tlan chwa dan kong chu dap chan le ngalin Frank eroin Abigail li lo ven na chu alo thok ve thungani Frank ka chuan
in chua san dan chu min shilla ka chua zalen ve thungang che ti in Abigail chu in rem siam na nei pui tum le ta Abigail chuan library a Agatha Christie le khabu chu la turati in secret door a hon thei thu ashila ma se Frank ka chuan lom thu shil chu du tok lekin chua zalen chu atum ta chuang hau lo Abigail thin rim chuan ol samte in atana kong khar chu ti chengalin lampa in Frank chu apan nai ta sur mai le a hun taka Joey churon lang hlovin thing phek in kilbet ho chu phokla in chunga chuan ni zunga ron lu theita chu chuan vampire Abigail taksa chu tikangin mun thim lampanin abiru ngal dai bok Joey le Frank atek chuan tlan chiat san ngalin an pali chuan library lama kalin ni zungin a chhun na chin eng chuan bo deuh thap mai engtin mala omlo wang chuan vampire a changdon talawangai semi po chu a hlim zui ngei mai Frank at chuan Abigail le khabusoi chu zong ngalin alak nuwa po engtin mala omzui ei lo wang chuan a thin rim hle a Abigail nge po chuan do talo shil ve lek chuni in tlan chuana kong chu apin ta ka wang le bang ho chu mishing thachak na manga ti chhia chi zia jang ani boxi lo wang chuan an mang angin an shila hai tlang ta tak zet mai semi chuan power source chu mu theila lok ho hi ka hon thei mai ka ring ati awangin team nia in chen shangin power source chu an zong le dari lelama Abigail chuan music lo play ve mekin abana ase sakna awang khan semi taksa chu rala changa control thei bukin Petera ase tira alam dana piang alam tir ve zelin reilo te hnuwa phei chuan Frank le Joey te chuan semi chu mu in vampire achang to ani tian shat chuan tlan siat san ngalin library lama book chuan an kal le Semila chuan ron zui ve zelin beyatum lai takin Joey chuan thir tray chula in ni zung manga reflectin semi taksa chu apuak dar ta chuai maile kongkhar pakhat chu ama ron in hong ringot bukin thang engemo ani nge ring ma se kalna tur dang an sha to box si lo wangin Joey le Frank ate po chu lut taringotin achunga chuan mention pumpui control na kho chu lo amin anma ni chhor tu le vampire lo ni vereng Lambert chuan alo vil run bukani Lambert chuan Joey chu rek ngalin kumhni liam ta Abigailin vampire asiam ve thu soin chuta tanga atana thok zuita ani thute baka lazar po mention lampana aron kalmek thute chu ashil bokani Lambert vek chuan Abigail le apate chu tha thunei tu berni adu thu soi bokin Frank chu ama pui tu atana somin Frank kan apom hnu chuan Frank chu se in athisen chu intir boka chumi hnu chuan Joey chu thaturin atile bokani Mase Frank at chuan ama Lambert at zok chu thatin apuak dar zui ve ta vek mai Abigail po ron lut ve in Frank at chuan ron be ve a Mase puitling tha zok na chu me chenau pang tha chuan ne lo na sa hle in Frank at chuan athisen alo dut sak nek mai heti lai hian Joey chuan control panel atang chuan security measures how chu lo deactivate ve bokin Lambertan a khom sak vek tak a phone chu la bokin tlan chwa tuma Mase chuana kong khar chu alo in kalle dai to si Abigail thisen dut zo Frank at chuan aron beve don nge ni ti sha in Joey chuan atop nan afapa chu kolin Frank po in aron dim lo zui sak sak hle ani Joey chuan a thei to pin lo be let ve bok ma se mi patha akara vampire chang to bok Frank chu atan ne rual ani to lo Abigail chuan Joey chu lo puyin Frank chu ama chawa a ne rual ani lo thu soin thaturin min puila ifapa I mu let le theinan ka chwa zalen ve thuang chati in thurwal puya aron som zui ta bokani hemi hnu hian me che pahni changdun te chuan Frank chuan be ron ta a mase an pahni belbom ai po in Frank chu ala chak zok fe awangin an ne thei mai chuang hau lo Frank chuan adu na lam lama a the vir lun kwal ta vel mai ni anulama phe chuan Frank chuan Joey chu se in vampire chantir ve atumani vampire changta ang main Joey po chuan lem chu chang zui ve mia bok
Frank kan Abigail that tura ati nuwa ero ama zok chu bei makin chu vele Abigail po in Frank katsu ron bei vele in an pani chuan Frank katsu an be ron le ta ani reife anin chai boy nuwa chuan vanei thak takin Frank katsu that thein apua ke vele ta hlau mai vampire achang ve thoyang ti hlau joy chuamang ang zui hlena a Abigail chuan ama se tu Frank katsu athi to awanga achan ve don lo thu shilin athutiam angein afapa mutura chulai mun himdam taka chwa santor chuan ati zui bukani chuti lai tak chuan Abigail pa Lazara vampire upato zet mai mingpo amakatam nei to churon thlengve che in ladam om chun joy churon tha ve tumani mase Abigail chuan lo dangin kabulai om lo laya kanun namin chan him sak tu ani hi chu dam takin a chuak turani ti in joy thlawang chu alo hauna tak tak to hle chumi nu chuan Lazara po in lom thu soina na akut afo vong no chuan joy chu a chwa tir ve ta ani joy po chaw tak chungin wana chuan chulutin chu mun chi bai tak lakata chu a in khal chuak zui ve ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule